RC movie recap chanela lo lom le vek a cheu description a link kada hi in lo view vele cheu donia Black Clover part 12 Asta chuan ne na changta a in nga ya a chaw tong khong chu a tlu topa ni khuwa a shelo zui ngal yami po chuan anin nuk kirta chu ne na chang tluka a in nga ya veto po khan an chaklo thu kha a soi ani a Captain dang te chuan yami chu soi sel thun zomin an rel zuya nozel chuan asta chu anota a chin chia tur thu a soi mun danga chuan the third eye ho kha an lo langa a voi khat na a an hlo cham ngal chuan veto atilungai hle a ma se chu ai ma a an mang an na chu George le Catherine te wizard kingin ala hrenga an dop chua an base om na le lit ni na magic night howina an hiat chu chuan a poi thui don hle ti hi ane magic night ho chuan thathar tho in an zon le nge chu an ring veka eng ang po in phur lo ma se an om mun chu mun danga an khur nge angai don ta ani asta po alo har chuaka mimosa in alo hil ti a hria Klaus le you know te po an lo om to a ni khat pum hlum top chu ni kho shelo in alo om to ani Klaus chuan an ngei tu thu asoya mimosa in sum zo lo chuan akua kil khata noel lo ding chuan alo thik ngang mai Klaus chuan lit bei puitura an lo thleng man lo chu poi ati thu asoi luama asta po chuan mimosa hne na a hi la wang chuan lom thu asoi ve bok mimosa chuan ama chou ani lo thu le Klaus po in apui thu asoi ve a you know chuan ti elin indo na a khan om sela chuan eye of the midnight sun ho chu an tam bo top lowang ti in asoya asta chuan wizard king ni thei turin a chak chho zel don ti a hil you know po chuan a in rin tok hle thu asoi ve bok ti chuan Klaus le you know te ho chu an chuak don ta a an chuak dona chuan mimosa chuan asta hne na sister Teresa po a har to thu le gau chan a om pui chot thu a hila bindan pakhat alo langa sister Teresa hne na chuan gau chan Mary thataka a en kolawang chuan lom thu soi sen lo an bat thu a hila Adam chua le awang chuan gau chalom na chu soin asiak lo ani ber ome am pahnia thildang ve an ngai tu lai chuan asta po arn lut ve a thadeu to em ti in azota sister Teresa chuan sister Lily ne na anin mu le huna a thil ti te le a huai sen na te chu a hil anga alo chuan don thu a hil let ve a Mary po lo lutin asta nen chuan lim takin anin fiam vela gouts thin chu asale phat to Noel le asta te chu Rebecca Scarlettin zanria alo buat sai saka ka an ruala cholang thot ngal thei khopa puarin an eya nuam antitlang khop mai Rebecca chuan asta bianga alo fopa a unaute a chan chu awangin lom thu a hil mi pa chu za na awangin a mai a sen na sa hle a Noel chu a puak ke lo chau ani tuna chuan Black Bull headquarters nama an kirle to a makna chuan pa in asiak abuat saya squad mi te zong chu an tel vek ani an ei thei hlom hle a atopa ero chuan asta le charmi te chau la ei thei om chun an nita a asta a hanin nek nial nu po chuan footprints zong alo khan lo deuh ani charmi chu achak ber anita a chuti lai chuan yami an le khathon poimo big mi adonga a han chiar chuan magic night captain zong te ne na conference ne na tura asta nen chuan ko ani a tin wizard kingin a falin a mudu bok ani heti lai hian Julius chuan an zinga hian phatsan tu an om aringa conference an nei na a chuan tunge ani zon chua man ngal an tum don ani a advisor Mark chuan a thil tum chu a hlo tlin a ringem ti azota ma se
Julius chuan Asta kuta engkim a in ngat vek ti in a hril Yami le Asta te chu conference nei na a tel tur chuan capital chu an lo thleng to a Marx chuan chibei lo bukin Asta chu a hruai sanga lal in chunga tan ina a hruai luta a anti magic ngun nam chuan tunge phatsan tu ti hriat na konga apui thei an rin thu a hrila ti chuan Julius omna an va thlenga Julius chuan Eye of the Midnight Sun nena anin be da chungchang te lo zotin chung ho chuan eng magic nge an man ti hriat adu wang ani Marx chu lowin rolin until ti turber chu Julius chuan Asta chu a hrila chung an mi man te in zep theina na an spell man chu a anti magic ngun nam manga ti top turin ati a Asta chuan Demon Slayer suat mangin tang pahnih te luchung zona chuan atuk kewa spell chu atop chop chil ta ani Marx chuan a memory magic mangin an hriat rengna a kokira zona an zotan ngal heti lai hian conference ta a magic night captain te chu an lo thu khom vek to a pakhat ala kim lo tunge star nei tamber ti hriat an du a engzat nge an nei to ti vel in zota an lo buai lai chuan William Vengeance po aron thleng ve a nozel chuan engwanga tlai nge ani ti azot William chuan sum don na dang en kultur an nei thu asoya Yami chuan war marriage confartment ceremony a po atel to lo thu alo soibok chutia thil ho tak saya an mai chu Yami do theina chuan atlin talova heta hian Julius chuan poimo na awanga ko ani a ama ber chu khoya ngai a ti in a hoi ruaya Marx aron langhal pindan hnuai lama lungina chuan chuk vek turin a ko talam ani an va thlen chuan William chuan engwanga chutilai hmuna ko tamai chunge ani ti wizat king chu azota Julius chuan Asta awanga an mi mante an dop chhuwa to thule an zinga phatsan tu a ti an hriat chian to thu in a changa Captain ho chuan an zinga phatsan tu lo reng chu mak an ti hle a tunge ni ta ang ti in ani melsi ta sap hlama Julius chuan Catherine le George te chu Magic Night Captain te zinga phatsan tu chu puang chuak turin a hrila an ni chuan Gildre poisot ani thu an soi Gildre chuan makti mel tak le ngai na hre om lo dewin nial a han tum tak na a Charlotte chuan a chungchanga thuthang engmozat a hriat le si awang chuan phat a har deuh mai thei Gildre chuan ala phata zela thiam lo na anei lo thu in Yami chuan thiam lo na anei tak tak ani chuan Marxian a hriat tengna te a memory magic mangin kokira enturin a rota Marx chuan a dikani sualna anei lo tak tak ani chuan a hriat tengna te chu en a phal sak tur ani ati a Gulde chu a hlau thong ta hle mai ti ngai na a hetalowa a magic mang chuan mu theilowa a in siama tlan bo atum ta ani tlan chua atum pa chuan Magic Night Captain telaka a in ven himnan mu theilo night asiama atirta a Asta chu a hnunga akala a khan dai mangin a magic te chu atire a rilsin a painting magica hulngalin a chunga akhuma captain dang te chuan an ron mana Julius chuan Goldre hena zona engmazat anei thu a hrila Julius chuan Goldre chu a thilti suala a in pontir ta ani Eye of the Midnight Sun te nena into ruala barrier mage te rukbo an tum thu a soita a Julius chuan hetiang thil hi a thlen to lo nan captain tin de chu an school theu en fia turin ati a tu tema chu mel ma te na inzom na nei an du to lo thu a hril ani Magic Night Captain ho chu an na ti fel ngal theu turin a kaltir taloma Asta le Yami te ero toy khomo re turin a hrila Julius chuan Yami le Asta te nena lungphek chungchang a hriat bel thu asoya an pian phung dik taka an pian non theinan le thil ti theina nasa tak an nei theinan chu lungpheka da tur magic stone chu an kho mek thu a hrila
Fugolion po Magic Stone akola wanga zuya chu sakta an ni atia soi chun zom zelin Julius chuan Magic Stone pakhat omna a hriat thu a soya tuifin riat hnuaya tempula a oma chulai chu Grand Magic Zone ani awangin kaltlang mai chu thil hlo om tak ani thu a soitel bok chu Magic Stone valatur chuan yami chu a squad tenena kalturin ha atia a chan chu an kim chang ber ani yami chuan order apek chu apoma Julius nena anin mu masak ber tumte a hrechuaka Julius an Asta nena chuan Great Magic Zone chunga an lu theina a anti magic chu khwei satan an mamo dona wangin ani chu apoimo hle ti a hil Black Bull headquarters a an kirle chuan yami chuan siabet tempula an kaldon ti apuanga an zawai chuan tuipui kama an kaldon ti an hriat chuan an phurtlang hle a ma se yami chuan na thok tura kal an ni dona chol mang tura kal an ni don lo ti a soinon Iuno mimosa Klaus te chu an lo langa an mission atanga an hole lam ani chuti lai chuan au thom an hria ruk na a thleng ni in an ngai man mo taka en chiang turin an chuk thla a ma se an va thlen chuan Noel le Vanessa te chu an swimsuit ha an loin mu tona an phulatuk chu an lo rak vel ni in an ngai Klaus chuan bum an tum ni in apua ma se Vanessa chuan ani lo thu hrilin mission pakhat atana chutiang ha chu an ni thu a hril an swimsuit te chu man to tak taka an lei ani a Black Bulls te chuan rek lampanin bicha nikhat hun mang turin an kal ani ma se an hol hel luata van dui thak takin Gordon chu an hnu chia palta a Noel chuan zam le zak deuh tak chuan Asta chu a swimsuit a entira chuti lai chuan makna le lak te chu tuipui kama an tlan kol vela funeral po lo ler le in mei chedang lo om ve te chu a chaya ma se a hlo tling te chiam lo gau chero a mirror projection mangin a farnu merinen anim bia charmi po mituam chungin don fo hlapke alo tuma Vanessa in alo pui bok Noel po kha Asta bula a bikini te chu lo so in it om thei ang ber chuan alo om ve pa boka Sek bonza za po chulai hmuna chuan alo om ve a Black Bull hoin a om ve ti an hriat chuan an kwala an sokta ane chutia anin fiama lim taka an om lai chuan yami alo langa anaw te ho chu lo zilin chol manga kal an ni lawa na thok tura chulai hmuna om an ni thu chu alo hril non le lama an kaltum na ber chu tuifin riat chung bera om ani thu soin chuta an vakal theinan chuan Noel chu apoi mo hle ti a hrila tha chu ala bial lawa kar thar lo om tura chuan tha chu a bial dona chumi hun chu kal theina na hun thaber ani a chumi ma chuan Noel po loin bot sei fel turin a hrila khatikhan pa 12 chu top le report ro se